Chibai u le, hei tuna kan thlir mek hi ka thima pink a chhawng tur atana ka siam kha a ni ta a, hei hi June thla ah khanin umm ka report a, a hma chuanin thima hi. Pahnih ka nei a chuan hei hi a mum kan tih ang chi shape kha a ni ta chuanin pahnih ka neih tho avang khanin khatia kan ah report khan ah a zar te a tang te kha a sei seng seu suau bawk sia pakhat zawk hi chhawngin i chhuah daih teh ang tih khanin hei hi hetiang ang ah hianin kan siam chho kha a ni ta a chu chu. Hemi hi tunah hian hemi ka lak thla ka lak hi November ni 13 a ni ta a, chuan November ni 13 ah chuan hetiang hianin a lo chhuak chho ta a ni. Chu chu khatia ka report atanga ka enkawl chho dan hrang hrang video kha ka rawn dah leh dawn a, chu chu min lo ensak leh theuh turin kan sawm cheu a. Chuanin ah video hi saron chungchang bik hi kan en duh deuh ber niin ka hria a, keimah pawh hi hemi kan channel bikah hianin saron lampangah hianin kan kal bing ta deuh hlek a ni. Chumi ah chuanin saron te hei pangpar lama tui mi te hi chu ah kan tam lo hle mai a, chuvangin viewers te neih tam a har a, khavang khan tan min lo lakpui theuh turin kan sawm bawk che u a ni e. Awle chibai ule hei ka saron thima pink maw hei hi hei ti hianin ah a lo par zo ta a chuanin vawiin hi June ni nga. A ni a chuanin ih a lo par zo ta hi a parh sa lutuk a ni chu hetia buk chup hianin cut lo chuan dah ta ilangin fur chhung khan a rawn thang anga maw hetah sei lutuk tak mai khanin a rawn englo dawn a ni a rawn thang vak dawn a chumi ah chu kan duh lo ta chuvang chuanin umm. Mumal taka siam a khatia tih te kha kan duh a kha a ni ta chuanin hei vawiinah chuan hei hi thima pink hi pakhat kha a pangngai a bial i ti mai ang a mum ang shape kha ih ka nei tho va maw chuanin hemi bik hi chu ih eng nge niang a chhawngin kan ti ve leh dawn maw niang chu aw tih kha ka ngaihtuah ta chuanin umm a hmasa berin pot atang hianin ti hianin kan la chhuak leh phawt mai ang maw. Hei hi pot atang hianin han la chhuak leh phawt ta ila nikum nikum a ka report kha ania chuanin enge a lei dinhmun a zung dinhmun kum khat chhungin a zung te pawh kha eng angin nge lo than tih te kan en anga hei saron hi ih kumin atang hianin ih a lei a lei mix dik thlap a kan kan report a tia kan tih atang hianin a eng loh a thang tha em em mai a ni hei tunah pawh nikumah kha chuanin maw tia ka report khan ka report lui tho a a zung hi te lutuk a hei tunah chuan hei nikum May thla a ka report kha a ni ta hei June thla tirah hei tiang hianin a lei hi ti hian. Ah a lo awm leh ta anih chu chuanin hei hi umm ih a lei a hi a lei hlui a hi ka paih vek ang a chuan a lei hlui hi chian kan paih char char ang a chu chu ih khami kha chu ti lang vek lo ila ka paih zawh ah ti lang leh mai thei la maw. Awle hei en teh u a lei hi ka paih nasa khawp mai ti hian maw hei hetiang vel hian ka paih ta hrep mai a ni a lei hlui a kha maw a zung a zung tak tak hi ka la a hei hi ka paih lutuk dawn lo thung a heti hianin kan ting a tiang vela sangah hianin eh awm se ka duh ta a. Ti hian a lei lam chu kan lo sawi sa kan lo ti zo leh ta maw ti hianin lei thar sar sar ah khanin kan dah a awle hei tikhan hei a zar bawm mai a sei lutuk a chu chu umm saron hi pawt a kan dah anih chuanin ka sawi duh chu full bloom. Deuh khatiah anga par tura kan duh kha chuan a lei Eng nge a leina a chawm theih tawk a kha kan hisap tel tur kha a ni ta. Hei hi tunah hianin cut lo ta ila tunah ih June thla a ni ta June, July, August maw September thleng a rawn thang zel ang a tikhan hnawk lutukin shape awm mumal lovin a hmawrah khan par mai mai dawn a khatiang ang chi kha kan duh lo ta a nih chuan chu bakah chuanin hei ka sawi ang deuh khanin hei hi a chhawng tur deuh a ka hisap a kha a ni ta hetia hnawk bum mai hi. A sep te kan siam reng a maw chuanin eng angin nge ka tih chhuah tak tih te kha te kha kan en chho vang a hei hi ah eng lo atana hmangila thain ka hria a maw plastic chu a ni nang a chuanin ka tum dan chuan hei hi la chho ta ila. Ahh hei hi hetah a chhawng tur hetia zam chho tur atanah khan umm aw heti pa hei hi chu kawng hian awm ta aw heti pahnih hi ti hianin ka dah chho vang a ti hian hei hi maw tah hianin ka phuar bet anga phawt mai a na. Awle tikhanin kan phuar ta a kal chho tura ka duh hi kan la ta phawt a chuan hemi san lam hi hei hi san dawn em a ah chuan hei hi heti lai shape hi ti hianin ka siam dawn ta a nih chu. A hmasa berin hei hi a sang lutuk a heti lai mi ho hi chu ti hianin paih sil ang a. Hei hi hring a maw a hring hlang ania ka duh lo ti hian ka paih ang a hring hi chu. A inkal thuah lutuk te hi paih tur. Cut nasa sin awm tawh hei hei hi heti lai hi a la hring chiah a la thi a helai hi thawl dawn ta tlat mai a maw chu tak chu nia ka ngaihtuah na a awm ta chu ka tliak a ngem aw hei Aw. Hei hi tah hian ka put ang. Helai rawn awm tur hian put ila hei hi maw hetiang ka cut ang a maw. Helai hi a la sang maithei a nakinah a san chuan ka paih leh bawk ang a tikhan hei hi chhawng khat na aniang a maw hei hi a awm chauh ang a chuan heti lai vel ami hi chu tihianin ka paih chho leh miah miah dawn a ni heng ho hi maw. Awle tikhan hei thim ta ruih mai a ka flash hi in off a mawni le hei tihianin kan lo siam ta maw aw thim thap thlengin ka khawi a nih hi hei tihian maw chuan hei hi hei hi chhawng khatna helai bawr hi chhawng khatna a nia nga atang hian hei kan la chho leh ta hetiang kal chho ang khitah a hmawr a thlen hunah khian kan sik bawk leh mai ang maw. Zu ni 25 ka report atanga ni 20 a ralah chuanin hei ti hian tha deuh hianin a lo nung chho ve ta hlap hlap a, chuanin hei a a support ka dah te pawh kha tira mi kha dik chiah lo a ih record kher lo te pawh hianin hei ka lo siam tha nawk nawk bawk a, hetiang hianin a shape a kha kan khawih chho reng a ni dik tur khan. July ni ruk atang hianin NPK 1919 khanin a kung te, a hnah te, a liah te tiang khan kan chawm chho a. Chuan lo chawr sei piang kha kan sik zel a ni. September ninga ah hianin a lei ah khanin DAP DAP ka pe chhuak vek a chuanin umm khami bakah khanin Ih buhpawl te pawh khanin ka mal chin bawk a, tiang khan ka ti ta hei a lo thang duah chho zel a, NPK kha chu ka pe reng tho a, DAP kha kan pek belh leh a nih chu. Chuanin hei ti hianin a zik sang tur apiang kha kan tia chuan hei a sep te pawh kan siam zel bawk a, tiang khan kan ti ni maw. September ni 28 a lo nih chuanin hei a lo buk nalh tawh ve hle viau mai a, hei hi a chhawng hnuai zawk tura ka tih kha a ni ta. Heng te hi a zik hi kan sik ngat ngat a, chuanin a hnai hi a par kher loh pawh hianin a a nalh ka tia, a mawi ka tia, chu bakah hi par hi a tum tan deuh a, a paw phek mai a, a par tur hi maw umm. Eng nge a eng hiau mai a ni mah hrim hrim a hi a mawi ka tia chu chu ka paih vak duh lo va ka paih phal vak lo a hei ah mahse engin hei a hnah rang lo hi lo lan hi maw heng ang chi ho hi chu ka paih zel tho ta chuanin tiang khanin September ni 28 ah chuanin hei a awm dan atang pawh hianin par kha an tum tan tawh a eng hiau tawh a ni maw a hmeh a zik te pawh khu han entei la. Eh la kuh mum chiah lo mahse engin par kha an chak tawh a, par an tum tan tawh a ni tih kha a hriat a, heti ringawt pawh hianin a mawi hi ka ti em em mai a, hnah rang hrim hrim pawh chauh pawh hianin par lo pawh hianin a mawi ka tia, chuvang chuan hnah paih vak lovin ka thima hi chu hetiang hianin ka enkawl chho a, hei a mawi in tih ve ka ring hemi ringawt pawh hian maw tiang khanin September thla ah a awm dana chu hei hi a lo ni ta a ni September thla tawp September ni 28 a ni ta maw hei hi a a awm dana chu ni e a a chhawng chung te zawk hi chu a la buk hman vak lo a ni kuminah chuanin maw hei. October ni kua a lo ni ta a hei par a tum tan suar suar a mahse engin umm hei a zik lo chawr sei lutuk te hi hei ka la paih mawp mawp khu khu a thinah khuanin ah a rawn kuh mum tut tut tawh chung khuanin a sep ti mawi lova rawn filawr bik tur hi chu a par dawn emaw dawn lo emaw Tiang khan sep nalh deuh a, a pian hmang nalh deuh a, a par theihna tur atanah khanin a zik hi kan sik a, kan vai reng mai a ni. Chuanin hei hei hi en ila a hnah rang lo kha rawn chei ta duai a maw? Hei hi paih hmawk hmawk zel tur a nia maw? Heng ang chi a hnah rang lo reng reng hi chu A zar tawp te pawhin ka paih mai kha mi kha maw a zar tawp a a ran loh chuan chuan hei hengah pawh a zik hi ka la sik zel a nih hi maw tikhan a par chhoh dan kan en zel dawn nia aw chuan khang ka sik lo ila chuanin ih phir si deuhin a par dawn a kha kha kan hriat reng tur a ni ta hei helai mi pawh hi sih sih tur aw a ni ta hei a uai fual duai a maw kha kha Tiang khan kan la siam reng a ni par dawnah pawh aw. October ni 27 a lo nih chuanin hei a lo par chho tan ta tak tak a tihianin hei heti lai ka dahna hi nileng ni hmuh chu nih tho rualin an inhmuh dan zawng hi a rual lo ang tih te ka hlau a par rual loh te ka hlau a chuvang chuanin A pawta te pawh hi ka her kual ka her kual a tiang khan kan buatsaih a ni. Awle vawiin hi November ni 3 a lo ni leh ta a maw hei ka thima hi a lo par vul ve leh ta chuk a hei hei hi a par dik a colour a chhuak dik ang reng khawp mai maw hei hi tihian thima chu hemi ang a hnah rang hi a ni ta chuanin thima hi chi hnih ka nei a ka rawn tih lang hrang. hrang ta deuh a hei hi a a hma chuanin ih a mum ve ve pahnih khan ka nei thin a chuan mahse hei tu tunah chuanin hei hi umm a chhawng turin pakhat zawk kha ka siam ta hei hi me khami a a chhawng tura ka siam zawk a kha a lo ni ta a ni maw hei hi. Mawi in ti ve em u nalh hi ka ti ania aw hei mawi tak a ni chuanin vawiin ni ah chuanin a hnah ho hi a tangkai lutuk lo a hnuai vela awm te heng ho vel hi ih han paih thawl sak kha ka tum leh ania maw hei hi a hnah hi a hnah hi hmain ka paih lo ka tih kha a rang. A ran nalh em avang hianin hei hi ti hianin vawiin ni ah chuanin then then hi kan paih anga paih nasa lutuk lovin chu chuanin umm a rawn par tura hi ah a ti chak dawn a ni khatianga kan paih thawl khanin chu chu tih ka tum chu a ni ta a hei chu lo par nasa tawh en teh u par hi tum nasa tawp zel a maw thima chu hei pakhat atang hian par chhuak hnem thei lutuk ringawt hei hei te hi nalh tawp a chuanin umm hei a hnuai te chhungril deuh a awm khatiang ang a par lo te kha kan tiang a. Kan paih a, a chhungrila a hnah awm te kha ang bakah khanin hei ti hianin ah a hnah rang lo te kha ang ka hmuh theih theih te leh a hnah chang zuala te tiang khanin kan paih chho ta bawrh bawrh a ni maw heti hi tihian hei hi November ni thumah hetiang hianin kan umm enkawl leh a kan khawih leh a ni a maw hei hi tiang khanin hei a hnah rang lo te ka paih a a chhungril lutuk a hnah khat tut bit tut lutuk a khatianga awm khanin a par tih that loh ka hlau a. Lam hi la par nasa vak lo a ni an hmuh dan a zir hi ni ve lutuk a maw ih ka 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 her kual tho a a ni an i hmuh dan a kha ka ti kual tho chung khanin hmu tam deuh te pawh a lo awm tho a ni maithei a ni hei umm chuanin hei. Heti lai te pawh hian paih kher kha eng nge ngaih in ti maithei a hei helai hi hei hei hi a par tur kha alo awm fir fer tawh kuhmawm fir fer tawh ta heng ho hi ti hian an rawn thang chak dawn a nih chu maw full bloom tha tak tak full bloom maw par full tak tak ang khanin awm thei tur khanin a hnah a hnah kan paih thawl ta chuanin hei hi ka paih thawl hnua A awm dan a kha a ni ve leh ta thung a ni. Chuanin hetia ka paithawl hnuah khan a hnuah eng angin nge ni a awm leh zel tih te kha kan en anga ka enkawl dan hrim hrim a kha in lo hmuh ve tan a ka duh vangin hei hi ka rawn dah a ni ta a. Hei hi November ni thumah a hnah te kan paihkawn sak leh a khami a a awm dan chu khami taka kha a lo ni leh ta a ni. Hei hi eng nge mawi kan tih zawk te kha kan sawi dawn nia aw comments lamah te pawh khanin. Par an par tak tak chuan a lo nalh khawp mai a tial fuh bawk sia maw. Awle hei November ni 13 a lo ni ta a hei ih November ni thuma khatia a hnah chang deuh te kan paih thawl a khatianga a shape te pawh kan siam that nawk nawk ka sar ka thim a pink hi maw hei hi a dinhmun chu lo ni leh ta a nih hi hei hi maw tunah hian. Ih hei kan rawn update deuh a han dah kha ka duh a a hnah kha kan paih a hnah chang lutuk te khitiang ang hrep hruap te kha kan paih a chuanin ni thum ami ni ta hei ni sawm ni sawm a lo nih chuanin hei tiang hianin lo awm leh ta a ni maw a sep te khatiang ang chi te pawh kha ni ta hei hi maw ka paih chak tawp a hei hi a sei bik a sei filawr bik tawp ta a nih chu. Ka ngei tawp phei hi sei fal ta tan hian cut daih ang aw ti hian a zia awm deuh ang aw tikhan hei hi hei hi maw ti hianin November ni sawmah tikhanin a hna te kan paih a a hnah chang te kan paih a khatiang a kan tih kha hemi ah hian ti hianin a lo chhuak leh ta a. Hei hi a eng nge nal zawk in tih a hma mi kha nge maw a hnah paih lem lo a hnah nena in awm deuh pawlh deuh hlup kha nge hei hi nalh mawi in tih zawk tih te kha lo sawi ula maw kha kha chuan hei hi ti hian ih May thla a ka report a chuanin. May thla ah ka repot a, a lei te ka thlak a chuanin ihh a shape te a hma a a mum kha a chhawng turin tiang hianin kan siam chho ta khatianga ka enkawl chhoh zel dan a kha maw kha kha a ni ta a nih chu hei hi maw. Mawi in lo ti ve em eng nge nalh in tih zawk a hnah lian pui pui ho kha tah hi chuan hei ka paih ta deuh vek a a par hlang ang deuh thaw maw a hnah tlem tlem awm hianin hei ti hianin kan siam ta a ni e awle kha kha ni ta se kan video te min lo en thin min lo en sak ve thin avangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni nang min lo en sak thin avang hianin phur takin video te pawh kan rawn dah zel a ni aw kan lawm em em e.